Chhingchhip khua hi Aizawl atanga Lunglei kawngpuiin a pal tlang. Aizawl chhim lam kilometre 88 a awm a ni. A khaw thenawmte chu Hmar lamah Baktawng khua, chhim lamah Chhiahtlang khua, khawchhak lamah Thentlang, Khawbel, Hualtu leh Hmuntha khua, khawthlang lamah Chawilung leh Hmawngkawn khua te an ni. Khawchhak lamah Tawitlang sang tak leh lian tak a awm a, khawthlang lamah Hmuifang tlang lian tak leh sang tak a awm bawk. Chhingchhip tlang hi a sang vak lo va, a sang lai ber chu tuna rinna in sikul chhak tlang hi a ni. Feet 3767 a sang a ni. A khaw chhung hi a sei hle a, kilometre li zet a sei a ni. A vang lam erawh chu a zau vak lo va, kilometre khat emaw chauh a ni. A khawthleng hi a rem hle a, hmun awi lutuk lo a ni. Tropic of Cancer in a pal tlang 23 half degree a ni a. Tuna inding zat hi in 74 a ni a, chhungkaw awm zat hi 78, mihring awm zat 5178, mipa 2018, hmeichhia 2030 kan ni. Hei hi 2008 census atanga lak a ni. Khawdin tan hun leh mi cheng hmasa te hriat a har tawh hle a, hmanlaiin Mizo ho khawchhak lam atanga an lo chhuk laiin helai hmunah hian engchen emaw chu an awm tawh nge a ni tih an hmun hming vuah atangin a hriat theih. Paihte hmun tih te, Paihte tuikhur tih te, Rih te, Saikai, Khiangte hmun, Vankeu kawn, Vankeu tuikhur tih te hi awm hmasa te hming vuah a ni. Heng lai hmunah hian engchen nge an awm a, engtikah nge an chhuah tih pawh a hriat theih loh. An sul hnu leh hmun hma hmuh tur erawh chu a la tamin an hming vuah te pawh vawiin thlengin an la pu zel. Upa deuh te ka zawh atanga leh an chanchin ka theih ang tawk a, ka chhuina atangin mei mit lova an din tanna chu kum 1990 vel niin ka hria. Tuna Chawilung leh Hmawngkawn inkar khaw tlang an tihah khuan an awm thin a, khua pawh a lian viau a ni a, Zawlbuk pawh pahnih lai an neiin an sawi. Khaw tlang atang hian kum 1990 ah Chhingchhipah hian Lallungliana hovin an kai chho va, an awmna hmasa chu tuna Roman Catholic compound vel leh Venglai velah hian a ni a. Awm hmasa te phun ṭhel ret lian leh lar tak tak leh an lungphun hmuh tur tam tak a awm a. Kum 1967 a ram buai khan heng laia ṭhil ret kung hi an kit zo ta a ni. Tun hma deuhva lehkhabu khawl chhuta an ziak tam takah chuan chhing tih a i ah leh chhip tih a i ah hian thluk sei an dah deuh zel a, chuvangin chhip khaw hming pu zawng zawng khumtu chunga leng tihna chhingchhip an hmang niin a lang. Rindan pakhatah chuan hmanlaiin chhinga chief hi a awm a, vai hoin chhinga chief an tih chu Mizoin an lam thiam ve lova, chhingchip an ti a, a hnuah chhingchhip an ti ta mai a ni tia sawi rik deuh chu a awm. A ni tak sawi thei an awm lo niin ka hria. Khaw hming put chhan hi ka zawt nasa hle a, chiang faka min hrilh thei tur mah ka tawng lo. Pu Ke Zawla lehkhabu ṭo bul kum 1980 a a ziah chuan tuna high school awmna chhak tlang khi a bula tlang dangte aia a sang zawk avangin tlang dangte a chhing e, a khum e tih nan chhingchhip an ti a ni tiin a ziak a. Hei hi lehkha ziakah kan hmuh chhun chu a ni mai a. Hei hi a dik thei ang em tih chu zawhna awm thei a ni. A chhan chu khawchhak lamah tawi tlang sang tak leh lian tak a awm a, khawthlang lamah hmuifang tlang lian tak leh sang tak a awm bawk si a, bih chian a dawl emaw ka ti. Ka rin dan chuan hming kan phuah reng reng hian Lal lam a ni emaw, Pathian lam chawi a ni emaw, ram lam chawi emaw, pasal tha lam hming chawi emaw pawh ni se, chapo taka phuah deuh vek a ni a. Chuvangin Chhingchhip khua pawh hi chhip khua tam tak a awm a, chumi khumtu, chhingtu tih nan Chhingchhip an ti a nih a rinawm hle in ka hria.